ngai thatu de songsong in zawai in chibai le vek ole tun chuma po hian India rama poi khoina thleng kan thlir hawin kan ngai thlau le dona he kan kai sei tur hi mi che pakhat le sepai pakhat chan chi ni in an pahni hian anin hmanga ema pangin kumhni don lai chu anin zui to nge nge a ma se kumhni hnu le ka anon chu ain thlak danglam tatlat mai ole he khi sa hian engthil che ange thleng ti te shaturin video te abula changa atop thlengin milo thir sakin milo ngai thlak sak le chho donia achan chin kan soi tur joisna prakasi kumsum thumi hi nakpura cheng mek ni in chulai hmuna automobile showroom a chuan na athok vi a heti lai hian a thianu nen in an lo dun nge nge ani ti chuan kumhni kalta khan joisna I chuan mi palano pang tak mai tungin anin hmo thina chu in chen thatna aron chang chawa annuwa pe chuan in hmangai na chuan ron chang chhol in chu pa hming chu ajei wa khande ya Indian Army a sipai pakhat ani a ani hi Nagalena pharmacy department a post mekin sipai ho hian medical lam anzer tel ve ve ka wang hian chumhna chu ani hian a thok meka te chuan chol ala ka piang hian aje chu Nagpura hian ron kal thinin hetia Nagpura akala piang hian joisna ni chuan anin hmuta thina tin Nagalena chung po khan phone atangin rei tak tak thleng anin bichin boka ma se chu anin biak thina chu August ni somhni pariat kumsang ni somhni pathum jana chuan atop chiang hle ani ti chuan hemizan zandaria ti achan be hian joisna ili achen poino chu inan omlain joisna I chuan ajenu phone number tang chuan call dongin hi atan chuan thil mak tak po an shan nem lawa achan chu ajenin hian anin hmanga ema wangle thian thatak ani awang hian chu ajenu po chuan a hriat pui ve veka hemi ni wang hian joisna I po chuan ajenu number po chu lo shikha zatin chuta aje chuan phone atang chuan in hmu ila khili e du nang hmiang aron dita a chumi hnuwa chuan joisna I chu phur tak le hlim taka in siam hmalin chuak tur chuan ain bo se ta ngala achan po aje hi Nagpura hian aron kal khat em ema sipai ani awang hian chol an hmu mai thelo ba ka an ron ho zen thelawa an na chu duty ngor ani mai tina ni chu te chuan hetia Nagpura alo kalta ka chuan joisna I chu ron lamin hmun pakhat asoya chuan a hroita a te chuan chulai hmun an thlen hnuwa chuan punhlimom tak hmang dunin eitur te an lamba ka an pahni chuan an hlim dun em ema ma se August ni somhni pariat zan aron ral hnuwa atuk August ni somhni pakwa aron in her chwa chuan joisna I chu ain lo chuan aron kerle tatlat laumai ni danga po hian chok fo thinin zanjaya aron hole mai zela atuk zinga na thok tura kal angai thina wang hian a ho sham thin bok ani ti chuan August ni somhni paria zanjai to taka chuan joisna I chu aron holo ta ka wangin a thian nu chu amang ang ta hle maya joisna I chu biak tuma kol tluk a phone chu in ring ma se joisna I chuan a chang bok si lo chuti rwalin chumi zana chuan alo ho theidon lo aniang tia ngeidan siam le in chuti chung chuan alo la ngak sham zela amai ro chu zinga ro ni chuan joisna I chu alo la ho theilo tlat mai chumi ni wan chuan a thianu chuan showroom an ha thona chu ve entering otien chuta chuan joisna I chu na thoka akale kalau chu awazota a ma se an ha thona de chuan joisna I chu aron in lalan lo thu an lo shile ta ka wangin amang ang ta hle maya tin joisna I hi ati tur hlen chat mi anna po vei khatma tlai ngai lo le thul ngai lo mi ani a ma se chanhlama po showroom a ala in lan lo tak po wang chuan a thianu ngai thalo chuan a voi khatna tan joisna I chung chu a bipop tar ngot maya anni pahni hian an chen du na wangin thil engemaw thleng thut theya an chung du number hi anin kol sak ve alo ni a te chuan hetia a chung te a biak po hnu a hian thil om dan zong chu bashil ngalin chuta chuan a thianu joisna I chu a hma zandaria ti achan beya a chwa thole a phone chu in ring ma se a chan lo thu te vasoin a hna a kal lo thu te po a shel tel boka te chuan chu thu an shet vele chuan joisna chung te po chu Nagpura chuan ron kal ta ngalin hetia an ron thlen be le hian police station lam chu an ba pan ta wata chuta chuan an fanu joisna I kumsum thomi bo tho chu an ba report ta ngala ma se engtik lai po a thil thleng thin ang thau khan thil poilu tok a thleng te ni lo chuan
police chuan hma an langai vak lawa chumi wang chuan atira police chuan Joyce nai chung te po chu lo ngai sak thalu tuk lem na vin report chu an lo ziak lo jengot maya a chan po Joyce nai chu puitling ani ba ka chia le tha shashang le lekhathiam tak ani awangin a thian ti ne na an chua an rin thu le aron ho ve le mai an rin thu te police chuan an lo shilta a le chuan Joyce nai chung te po chu in lama chuan ho ve le mai in an fano po chu alo ho ve le mai chu an jing hle boka a chan po a phone kha ala in jing reng thei wang ani pakhat boka le chuan police chuan report chu ziak ma se malak na tak tak chu nei thelavin ni somni lai chu aliam ta a thil thlen ni kha august ni somni pariat ni in tuna chuan september ni somni ani ta dera ma se Joyce nai nu ma ero chu motor engma si lo chuti lai mekin Joyce nai chung te po chuan thei top chu in an lo song ve renga an fano chu khoya emo kalpo ni se alo biak emo masistal alo thon chu an la in be sei ve renga ma se biak an han tum le chuan a phone in ring thin chu a top ta tlat mai chuta tak chuan a chung te mang ana chu zol da sawin police station ni somni nu a chuan pa ngai takin mi bo anga report thelo turin an kirle taringot maya chu vele police te po chuan lo ngai to ngalin ni somni lai aliam to ba ka alo la kir box si lo chu malak ngai ni te chu an chive ta le chuan Joyce nei chung de chuan an phano chu ruk bo ne te chu an rin thu te soin zon chu sak ngai to chuan an ngel lom loma chumi hnuwa police te po chuan chutia lekhathiam le mi pa ngai hnu chei tur om me lawa abo chu makan ti mema an hnuwa phe chuan high profile case a chuan lon chang chawin department lamtan po zana na satak a thlen theta a chumi ni wang chuan police chuan ruk bo na case anga ziak ta ngalin nu chheina chu olok takin an chan ta ngala le chuan chuta an nu chheina ma sabera chuan Joyce nai mobile location chu endik ni in alandana he thil hi ni somni malama dai po khan an ti therenga ma se police sam hian he thil hi an ti lok lo ani ome chuta Joyce na e mobile phone an check na chuan thil mu chhonein chuta chuan august ni somni pariata khan a phone chu nakpora omani ti le atuk august ni somni pakwa khan pune khoilai hmuna emo omani ti chu hriat chho ani a chu mai ba ka august ni somthuma po khan a omna chu in son le in alandana ni engemaw za chung Joyce nei phone chu kho chung mun sang sanga le district sang sanga chuan in son kwal zelin sel tower lam po chuan phone omna hmun le a hun chu a soi thei zel maya hemi ni wak hian police te chuan Joyce nai chu azin kwal vel mai mai ani chu an ring ta hle maya ma se thil mak tak la om le chu ngatinge Joyce nai chuan a chung de chu ron biak a tum mi a lo ti chu an zona lian tak ania chu mai ba ka police na mak an ti le em chu phone chu a omna in son kwal ringin kho sang sanga chuan om ma se Joyce na e ama ngela chu khoya ma motor om si lo lai chu mak an ti hle maya hemi ni wang hian anom na chhevel de chu police chuan song le ta char charin chuta chuan ruang to ti hriat lo a omim ti tile me chebo chung changa report om le om lo te chu an en chale veka ma se Joyce na i om ang chu an hmola mai ba ka an case thwizel na a ma hroina tur po chu engma an nei thelawa chuti lai mekin Joyce nei chungti lam la in an lo no reng boka a chan po ni aliam zel nuwa chuan ruk bo na case po chu anasa chhodel tel the ni ti chu an chi cheng hle maya tin in ruk bo na case a reng reng chuan engtik lai mai po thil hla omber mai chu atwar tu chunga chuan enge thlengang ti le a hun taka chan chwa ani lo chuan an nu na po chu din mun hla om taka om the ni ti chu an chi cheng hle maya tin a robo tu te tan po an mi man te hi anung chunga kol ring le hun rei tak chung kol chu thil har sa tak ani wang ani bok ani te chuan police po chuan kol detail te chu an en that le vek ba ka Joyce na i chuan hmelma ani le ani lo te a chung te chu an zol vek boka ma se an ni lam chuan ani om an shet lo thu an no shil le awangin a voi khatna atan a chen pui me che pakhat chu thu an zot fele ta a chuta chuan august ni somni pariata thil thleng chu chui kwer tura shilin Joyce na e a pu top na ber po chu an zot boka chuta a thian no chuan Joyce na in khamizana a chwa pui tur a soilo thole kola don nuwa a chwa thu chau chu a soita a chumi nuwa chuan police te chuan Joyce na call record chu phorle wekin ta chuan number chu sang sang chu alo lang tu tora
chuta police chuan chung number ho an hmu chhuah detail le awm na hmun da chu zong chhawk thaw chuan team ho chu an hri le hnuwa a chen puino po chu zawna an zaw chhun zawm le boka hemi tum hi chuan a thiannu chuan police na an thu hriat du chu a sei da hlo mai chuta a sei dana chuan Joyce na i chuan ngai zong ani thole chu pa hming chu Ajay1 Khandeya Indian Army Nagaland post ani mek thu a sei da a chu mai ba ka police na Joyce na call detail an en na khan call hnung ber adon na kha okas ni somni parya zani in chu Ajay1 Khandeya no number ani ti chu an ri chhok ta boka le chuan a thiannu hne na tang chuan lo poimo tak pahni hreta in pakhat zawk chu angai zong nei chan chin le a pahni na chu phone call chu anita ani chu thil chuan an hnu chheina chu kai hruai ta zelin police chuan Ajay1 Khandeya chu thu zo fia an tum ta ngala ma se Ajay chu Nagaland lama lo let le dei to in alo duty le dei to ani ti te an han shile ta a hemi ni wang hian police lam chuan Nagaland Indian Army unit chu bi popli in chuta chuan Ajay omna le a chan chin chu an zo ta sung sunga ani lam po chuan Ajay chu om ngei thole damdo ina om thoin an lo chang da boka chutia damdo ina om na chan an han zo le na po chuan Ajay chuan zon thlum nat na anei thole nat na sang sang anei thu te lo sein ni engemaw za chung damdo ina om to thu an lo sei da boka ti chuan police chuan Joyce nai bolaya chutia damdo ina om chu makan ti in an pahni in zom na chu enge niang te chu an thil sha du ber chu ani le ta ani ti chuan police chuan zo na zo chu tum ta thobin sepai ho tu te bula chuan zo na zo phalna an dil ta a anni lampo chuan hu chheina lama an pui tur tho chu lo sei ve bokin an mo anga piang shel tu chuan an lo ti boka ti chuan police chuan kan team te an lo kalwa theinan damdo ina tanga a chwa vele min lo hria tirwa donia ti in thu an da ta a ti chuan sepai ho tu te po chuan chu chu lo pom hal watin case boy pui tu ber Nagpur police number chu an chin chha ta ngala chumi hnuwa chuan police chuan Nagaland atanga phone call emo thothar emo hria thun chu an lo ngak ta top mai ani ti chuan call chu tum kha chu an dom tangi nge a ma se an thu don chuan a chong hle thung chuta an ron se dana chuan Ajay chu adin hun a that lo thole admit ani ngei thu chu an ron se ya ma se damdo ina changa a tlan bo thole awm to lo thu an ron se ta a chu Nagpur police tan chuan thilmak tak ani ome tin police ten khatia zona an zo don ti a hriat khan a bo phani in alang ta boka chuti rwal chuan atira police chuan atlan bo lo anga ngai dewin aron kele mai chu an han jing dewa ma se chu thil chu reilo te hnuwa ron fia le thwain chuta chuan ni hnuwa Ajay1 Khandeya chuan tol chung ko ta anticipatory bail deal na alo thelu ta ni ti chu mo chwa anita a he thil hi man ni ma a bail ti na ni in aum zia bira chuan police ten an man a hlo awang khan he thil hi alo thelu da lo ni a ti chuan atira se son ko ta a thelu ta ma se hno sak ni in a hnuwa chodil na bok chu high court a chuan a thelu le ti mo chwa ani boka ma se chuta po chuan vanwai thla takin hnol sak alo ni le ani ti chu an tha chwak le ta ani hemi ni wang hian police chuan a hlo em chan le anticipatory bail adin na chan chu ngai twal in thil engemaw diklo tak a om ni nge ya an hret awangin uluk takin Ajay chu an song ta ngala te chuan thil thleng song hi August ni somni paria ta khan in tanin ruk bo na thu po kha mi somni ya file chau ani a chumi hnu atang chau chuan police po khan chui tanin October tha an chong kai tareng maya heti huna he chuan Ajay po kha sipai omna huna tanga lobo fil dem to in kot niam zok le sang zok kha apan be to boka ma se kot pahni chuan adilna an no hno sak ani kha ye chuan tuna chuan police ten Ajay chu man to in ani hian Joyce nei omna chin chu a hria the an be sei ba ka ama chu chu thudik soi thei tu ani ti chu an tha chiang ta hle maya ye chuan chatia police tena ngor taka an son lai chuan rin lo tak main October ni somhnia khan Ajay chu Nagpur police station a chuan aron in lan ta thuta chuta police te bula chuan sir min zonga mi kathil ti lo puya min man do na mokatia chu wangania anticipatory bail po kha kadil ni mitam takin min zongani ti kha min shila case engemaw awanga min man ka hlo awangin kha thil kha katia tin keima le keima inven himnan bail kha kadila ni ti na soita a ma se police am ero chuan
chu a in soi fiana chu chete po in an oi lo thung ani chumi ni wang chuan police chuan so na zot in chuta chuan Joyce nai ne na anin zomna chungchang te an zota a chuta ani chuan Joyce nai nen chuan kumhni kalta a thian ani thole anin mo zin thin hle thote soin Joyce nai chuan pasala ta na nei adu thote a soita boka ma se heti lai me khian police chuan kimchang takin ajay wan khande ya nun song song chu lo en fel bek to in chuta an thil mo chwa chuan ajay hian no pui boi thum lai ani to ani ti le chung an pui pathum le chu akal san bek ani ti an cheta a chu mai ba ka Joyce nei po khan pasal pakhat lo nei ve to bokin ani po hian a then le to boka ye chuan police chuan zo na hemi hnu hian zot le in tuna hian Joyce nai hi khonge om ti nan han zota ma se ani chuan ka shelo ti na chang patlat mai chumi hnuwa police chuan August somni pariata khan Joyce na in anu phone number atanga call adon tho chu an han soi le ta a chuta ajay chuan chu chu kapomalom keiman ka call nge ya in modun puya ka som a han tilia chumi hnuwa police tena engthil nge thleng zel tia an han so le chuan ani chuan Nagpur hotel pakhata an kal thole zan tlai be to taka an hole tho asoita a ma se chumi hnuwa chuan Joyce nai chu hotura a shil thole ama po ina a ho thote soin chumi hnuwa thil thleng ero chu engma shiat lo tho asoita bok ani te chuan heta tang hian police chuan angaina an hata lo hlemaya mi pakhat anticipatory bel po voi ni lai lo thelu to ma se thu nei to tina an lo hnol sak police te ma a ron in lan thut le an mi bo zon lai mek le na anin somna po pomvek ma se aum na shilo anga ain soi tlat na chuan andro chu a chok boy ta em ema chu mai ba ka thil pakhat andro ti boy tak to so an mi rin hel aje hi Indian Army ani awangin mi pa ngai anga man mai thei ani lawa ti luina ne na zo na an zo thei lo lai tak hi case ti boy tu tak ni in police lam tan tak po ngai to siang mi lawa an che ni chuan thil pui tak a thlen thei ba ka pin fi ala thleng hian abo thei boka chumi wan chuan police chuan uluk taka an che ta ngai ni te chu share in pin fi ana mu mal le rin tlak tak an ni huna chu an do angin an che thei do na ma se an mi rin hel ber zo na an han zo po chuan thil dang soi bel chu atum ho bok sei lo amai ro chu police chuan an hu chhina chu la chun zom ringin August somni pariata tang khan ajay wan khande phone location chu an check le ta a August somni paria zana aum an han en chuan athu seine na lo in mail si in Nagpur hotel pakhata chuan an umti alanga ma se chumi hnuwa chuan Joyce na e aina athlanga ain soina kha do ta ni te chu alang le tatlat mai chu thil chu an chhe zel na chuan an pahnia an phone chu khamizana khan zankhuwa omdon angin alanga chu khoilai hmun nge ni ta ang ti le Nagpur khopon lam kong la chu ram hnoina a hwal vek ani awangin police chuan an pahnia chuan zanlaya ram hnoya enge an ti ang ti chu an ngai to na ti boy tu ber ani ta a ma se chu thil chuan an rin hel na chu ati zol hle thung chu ti rol chuan police chuan eng thil tak nge thleng ti hriat nan chuan he location da ta ti lo chu klu dang reng an nei bok si lo le chuan du thlan tur an nei lo ni ti chu in sha in sipai ni ma se ajay chan chen chu a ai thuk zoka an hai angai ni ti chu an shile ta a tin an rin hel ber ani awang khan police chuan tho an zo fi anga ya chumi a po chuan fing taka an chet angai don ta bok ani le chuan police chuan ajay hne na chuan zo na an zo le ta a chuta chuan ente August ni somne pariata thil thleng isoi kha achan ve chau thu ti ko ma ma se khamizana annuwa thla ho anga in soina ero khachu adik to lawa chumi hnuwa in lama po khan ho to lawin in location hnung beratanga alandana chuan kopon kong puiram hnoina a hwal vela khan in kala chu in phone kan chuina atanga in pahnia in omdona hnung ber ani ti le I phone po kha ni ni thum chung khan khosang sanga omani ti kan cheveka ti in an soita a chuta aje chuan nilo khang huna khan chung in sei khwa chuan ko om holo in do chuan ka phone po hi in en theyang atile ta tlat maya chumi ni ban chuan police chuan chu endik le in chuta alandana chuan August ni somni pakwa atanga anulama khan Nagalena Army base a omti chu an che theita a ma se chu ti lai chuan Joyce nei phone location ero chu Maharashtra a
district pakhat pone a omani ti hriat ani a mase ajay phone atanga alanda na ero chuan nagelena a ngei ti kha a chiang ta hle ani chumi wan chuan police amte po chu an chila hain an location ain milo awang khan enge thil thleng ti po chu an chi chok thei mai lawa chuti erwal chuan chutia ril ru boi takara anom chung po chuan rin hil dang tu ma kha an nei lo ba ka thudik hretu tur om chhun chu ama ajay ange ni ti chu an che chiang hle thung ti chuan fin fian a chiang tak an nei thei tak silo awang chuan ama ajay ya doble mai lo chu ti dan dang bak hre to hek lo le anin kai shwaina dan pangin police chuan ajay chu zona an zor le taringot maya ma se chu ta chuan tona chuan fin fian a song song kan nei vek to a chu chuan nangma akok vek che ani India dana chuan hei hi tual thana case ani theya ani lo vek pu in ruk bo case po ani ve thei tho boka heta apakha zok zok hi engtik lai pu in I or thei reng ani an han ti ta ka chuan sipai pa chu in pawng ta nge in chuta chuan ani chutiang ani chuan minau zui ro ti in police chu a shilta a ti chuan October ni somni pakhata police chu Nagpur khopon lama chuan shoi ta ngalin motorin an vakala an hnuloka motor chu ti dingin ke chuan ram hnoi lama police chu a shoi le a heta hian rei vak lo an kal hnuwa mon pakhat lam chu papanin chu hmuna chuan leile hnimina a bom deuh lai bek chu lo omin chuta chuan police chuan le siminina alo khona chu hmu in chuta alanda na chuan to emo in chulai hmuna chuan thil engemani chu siminin achar hnan ti chu an che theita a chuta ajay chu ding ta chatin chulai hmun chu akoka Joyce nai chu so simin hnoi son om atitamaya ma se thudang a phot chople ani ring chuan police chuan an han ring chi alawa amai ro chu ajay an aum ngei thu a soi ve tlat boxi awangin chanpui tu an ko hnuwa simin le le chu an hai ta ngala ta chuan ru ro in phum chu lo omin chung ro ro te ba ka chuan bongro then khate po alo omboka hemi hnuwa hian Joyce nai chungda chu police sam chuan ko ngalin an ni lam chuan chung bongra ti chu an in dik nu chuan an fano Joyce nai ta nge ani tho chu an soita ani ti chuan hetia an mi bo zon ber ruang an hmu hnuwa hian police sam chuan ajay chu zon an zo le ta a chuta chuan ajay chuan thil om dan zong zong chu soi chhokin chuta a soida na chuan umhni chung lai mai Joyce nai ne na anin ngai zon thole anin hmangai hle tho soya a sezil danin khatia anin ngai zon hnu rei lo te a khan Joyce nai chuan in nei adu awan chuan anor ta chen ringa ma se ani chuan in nei adu lo awan chuan pe hel rang thinin chuan lam sang sang te asiam china amai ro chu Joyce nai chuan ni tina vo ta thinin chuta chuan asipai tan na hmun lama an senior officer haute bola soya te a vo thole uri san anga soite atum thote asoya ye chuan chu chuan ati hlau thon ema wangin chutianga cheta ani tho chu asoita a tin movie ayana sachin ema wangin chuta tanga idea ani tho asoita bok ani ye chuan August somni pariata khan Joyce nai chu kolin chuta chuan hotela hun engmo chin an om hnuwa motorin an tlan kolia chumi hnuwa khopon lama chuan tlan le in cold drinks te an leya chu cold drinks a chuan ajay chuan Joyce nai shai ruina tur dam do chu tel ru in Joyce nai chu apeta a te chuan reivak lo hnuwa Joyce na in ni khwa a shat lo hnuwa chuan mun fal dewa an motor chu te ding le in chuta chuan Joyce na I chu a rek hlum zeita ani te chuan a thi ti a chen hnuwa hian la chhok le in ram hnoi lama apu pheya leya mutin motor omna lama chuan a kir le a heta hian panroa ama motorang po kha lo keng lok te amin soita kang khan leya lai khwar hnuwa Joyce nei rong chu a phum ta a chumi hnuwa siminin achar phui vek ta ani te chuan helai hmun a chho san hnuwa hian atuk zinga Nagaland lam chu pan in a thlen vi la hian damdo ina in inter ta ngala chuta chuan anom samlo thole ni ni chung chu athisen asan thote asoya ma se ani na taka chuan police te emo ro rel na ma a thil ti sola an pu a hlo wang khan poi khoila ya mun dang de ya om anga an sei thenan chuan lam chu ain siam chok mai mai alo ni te chuan heng a thil ti dan li a idea zong zong te hi a movie ena tanga a hriat vek ani tho soin hetia toala tha hnuwa hian Joyce nei phone chu alakol ringa a hnuwa tol bot bula motor an da na thina chuan dingin reilote a nga hnuwa mun hlataka kal thin trak hnuwa chuan phone chu a thelu ta mi a chu trak kalna pianga chuan
Joyce nei phone location po chu om ve zel don ani ti chu a hri chiangin chu arwa hman ngei po ni a heta alanda na hian police ril ro chu boy atumna sa in Joyce nai chu aladam anga lantir atum ti na ni chu chuti lai mekin twal thatu ero chu chungbul hnai vela chuan hmu tur awm lo ba ka nagilena damnoin khoma chuan alo mu dera te chuan phone location chu hmun hran hran a chuan om taringin Joyce nei chu ladam angin alantir ta a chung ho wangle film kholo na awangin ma taka zo thei tur nu china po chu ati khomwan pha hle nge ani te chuan pui khoina chu August ni somni pariat kumsang ni somni pathoma thleng ni in October ni somni thlani don nuwa chuan an khar theida chawa tuna chuan police chuan sipai pa hi man to in police custody a anada meka amai ro chu he case ala thar lam deuh hre tawangin thil ti swal to aje hi potin eng ang shep na chi ange apek don ti ero chu hriat thei ala ni ri lo thung ti chuan he thil hian dan bo chiat na hi khovela emo kan ni tin na emo po ni se koi khoina chi sang sang hi mo fo tor atam zia atilang chiang hle maya tin thil ti swal tur hian mi pakhat chau po hi atok viawa police emo sipai emo thiam na nei bi uniform ha po ni se midang ang hian thinlung rilrunat na le anvena thesen alwan ve veka wang hian in ang khat vek kan ni a chumi wang chuan engtika nge khoya nge tu in nge thil ti solang ti soilok hi khovela thil har saber pakhat ani ome ole ton chuma tan chuan khati zong kha ni le phosela atop thenga kan video te minlo ngai thak sakawangin in zawai chunga lom thu kan soya video le peka in mole kan tumne cheu donia